ole thlir tu le ngai thatu zong zong ten zawain chi bai le vek ule hei tun tuma chuanin Sialhawk khuaa thil mak tak mai a thlenga mi khuai khoi an lo in rai hlum ka hlum sak vek mai a mak ang reng khop mai a hei Sialhawk ki kan lo hriat dan chon zopa na tho te tang kan lo hriatin an khuaa hianin poisa ti bowila a chartu ten an pelet le thin ti khopa khofel le ming tha anga kan lo mel hriat thin khan nia tun tuma chuan hei an ron mual pawh ve tlat mai a video te kan en howanga Sialhawk kan lo ngai san thin kha alo danglam zota em niang po ni sela zalen news lampang hian in post an ron neya video kan en ho mai in chiar phot te ang Sialhawk a khuai khoi soi sa tu anei tu ten ngai dam an la ngai dam ani zalen ogas ni ruksang ni somni panga vanal siama Sialhawkin ram noya khuaya khoi bom somni pathum chu suasam sak aniya he khuai bom hi suasam ti mu ani nuwa PC dal thakima Sialhawk churin hlelni in man aniya ama ti nge ani thu vo in khana in puang le ma si ve khofel tak khotrang rual kho in lung rual anga kan lo ngaya te po sualna in buwa khur ta zel chu ni hi voin khan PC dal thakima hi khozol police te chuan thu zot fi turin an la ama ti nge ani ti apuanga ma se khuai khoi tu te lam hian pathian minga an ngai dam ta ka wangin thu buai siam sak anilo khozol police station atanga thu don na chuan in tiam kam na te nei tirani thu zale na hrila ma se khuai nei tu ten anin tiam tir dan ero an hriat pui lo thu asoi khuai khoi lai ram noyami hi PC dal thakima hian lo engemaw mangin akap ni ina langa khuai boma hian khuai thi an let pheng phung ani a video te kan la enanga eng po ni sela eng wangin nge mo mi khuai khoi mai heti aka hlum ni khokhat an ni ngei tura ngai bokila amak in azialo tak zeta ni eng po ni se a video in clear ho te ang hei ka khoi chu ngal pui na ron be thina ngal pui hi kan lo veng lo thei biak si lowa ngal pui hual tu te hian ka khoi hi ran lung thana hloin an lo kap vak maya hen thi treu mai chunga hi rim nam ruma kap hlum treu mai tiếng hian heng te po hin kap hlum veka king te he lai mi te he por re thap mai poi takani tiếng te kap lum vek mai poi lutuk hey tiếng te hi hey khi tên tuần mấy nè khi tên tuần mấy khi lô hạ quý tổ tệ luôn nè ui lụt tục hay anh thi trâu này khi tại vì tại khi yang tên rau xanh vết mấy
Ava ui te anu lem. Hei aqua te khian thi. Kan thi pen tun mai. Heng te pawh hi tiang te pawh hi hei an thi vek ni hi khu te khu le te khun thi rui mai kan host lek ka MLA pui pathum te kan official poimo tak tak te khotlang ruai tu te ramtana kan nung rual pui te ranvul lamah mitui mi te le helai local khom song song te sibai kabu chua. As it has been said, today we have the presence of two scientists from ICAR NRC, Sri Harjit Kumarji and Dr. H. Lal Zampuya. Your presence here in our midst here today is quite significant, and on my own behalf, I would like to thank you once more again. Nikum January ni som pakhat silunga NEC plenary kan neya avoi som sari pakhat nani the chuan Mizoram in anjuk delvia chuta katusoi zinga ka point pakhat chu Mizoram in artuya kanin tawde lawm na sat ziale pon lama tanga artui lo lu leinana kan sum kan thon so nem ziah chumi tire na ta na family tak din kan du thu plenary a hian ka zu khen ve a ti chuan kan ai thla tong khan pon lama tanga artui lo lu kan leina ringop hi kan sum har sa ta ha ta kan de chwa Bible che somni pani chuang vel hi kumtin aluang chhuak ania awi om thamani hi achan ve talakan ti tlem thei chuan engtika mo chuan kan la in to del thei dona engtika mo chuan thon chua tu te kan la nei thei dona chuta tan chuan bu kan tran ngaya chen UT kan nia state kan ni nuwa với này yan artui mai mai bul tran ngai kan lo la ni hi alung chia thak khopin ka ria ti chuan kan chan veti minister posi lo soi wa hi ran vol lama mitui mi tak mai alonia mi ar ina te vok ina te polut pe minister kan ne ya a thopui kan official than hem ngai tak tak te nen roman na kan siam tlan chota a the chuan ten zola hian arpui noi khat vel vul theina tur Nitin artui sing sari vel thar theina tur project anin anon buat saya amaro chu khoisung me kan manang ti kha riru ti ha tak ani department sang in kan ramta na ngai mo ngai poimo project anon siam khoma planning and project implementation department alo lut khoma ichuan kan mi thiam ten chu chungun takin anan thlifima kan ramma mo zual nia kan hriat kha kan sum nei ang atanga ti turin a selection committee na thlifim le a chumi zo kan ne na lo thlenga kan final thina ti chuan chumi no central lama interministerial committee kan paltlang le angaya interministerial committee min lo pongpui nuwa niti ayoka akal le a ani kwan alo pending thina NEC meeting a hian voi thum
niti ayo kina kan project a pending tha ka ti lo thu le an ne na hian thon to lo mai ni se emaw kan thon ani chuan pakhat chunga comment an lo pek lo chuan an rem tia ngai ni se ti rop na hi tum thum ka soi to a mar chakbiala kan governor le chief minister pakhat bai min la soi pui ve lo hi mak ka ti khop maya mania video conference kan ne ya video conference kan ne ya chuan keima ka chera donor minister te Assam te Manipur te and state rang chief minister te kha an ron te la chu keima chan pe his tourism lampang de wania kan la ti le dona ka chair na noya India marchak state pas sarik pariat sikim telin kalai khan chan vo bi kania ta po chuan kan soya video conference kan ti re ani min dar lia po khan defense minister hovin video conference na kar khat chuang kan ne ni te chuan ta po chuan ka soi le ni tun tha ni som ni pathum som ni palia hian prime minister chair na noya delhi kan meeting le dona ta po chuan na le zola soi ka tuma thil lo delay in delay tia min mo puwa an manin rei tak an pending a chumia wanga delay kan ni atam sia chumi soi ngam lo chief minister an ni thup mai hi mak khatia chuwang chuan ka soi ngam lo na tur ke chuan ka hrelowa ti re ngai po ka duwa ti chuan in eng project po eng department po in anon siama kha project ti pui thling tura kan pal tlang nem angai sia le akonga thui sia ka soina ni ti chuan he ta subdivision level district level atangin directorate level secretariat level project anon propose department in planning department alo thlenga finance local SLCC or LSEC on pal tlanga katianga project kan propose zinga tel to ka chuan kan district atanga kan propose den ni ka chuan e hian tel kan ti to mai sia tlang tura khan kan ngai ni kha ron ti sek to lom maya ma se kha sumina dai chin chia ka kan accommodate theya adai ba ka chuan om zia nei talawa ti chuan adai ba song ka self kan da tha suma local le huna kami kan da tha project om saibo project om thar MLA ten an ngai mo te minister an ngai mo te kha kan han prioritize le ti chuan ti kan kal ta ti chuan he kan mega ek voina kan han on ta ka po hi khoi trangin nge kan tia vai bel se som ni le noi som ru pali hi khoi source of funding atangin nge kan tiang ti kha kan han ngai to khan saski atang te le rang source kan nia ta chuan nabat RIDF atang hian arem chang thei ber kan tia kan da ta kha sum kha voina center kan honna kan sum hi kan pu kan ni apung nen kan rule turani kha hreila nabat atang hian poisa kan lo puk sing to kan patreu to ni tu na hian kan froi tu masatena poisa an lo puk apung nena kan rul turikum tin vai bel satam tak om chau tarrela chu chuan kan phur hi atirit em ani mang thatal ilang chuan a tha man kum loka kan sikul sak than na tura nabat sum apungoma kan puk te kha sakdan mang tak ilang chuan kan ram school building thatakina khat bek to ma se ti khania poi ani ang hi corruption ni kan ram ti chetwani voina yan he sarkar thar hian kan sum nei ang hi kan minister tanan tham velova person how an nei velova wangin kan leba tam tak kan clear thaya project lian tam tak kan ti thaya sarkar post ruak tam tak kan no khat chau thaya tuna point post ruak no khat turi kan nga chau em to ni kum tam tak chung lo in pending ho khat
chuwang chuan a bul pui chu ei ruk lo ania an nar fim chuan among po fim thinang hian voina chuan kan project na yang ang atleme mo tame mo duak taka kan en kola a cheng mal tin hi aman na tur dika kan man alo tul ta a tiang chuan in na ba ta than hian he thil iti mayang kan tia hemiatan hian sumi da lo ilang cheng vai bel san som ni le noi som ruk pali kha thil dang ti nan kan mang the kan ma mo ngoi ngoi tho project dang atan amaro chung kan ma mo tam tak in ser chuan kara chuan artuya kan in to del lo na hian kan economy among em awangin hemiatan hian kan ron da ni chuwang chuan tianga poisa kan han nei hi all sam taka I impact mai anilo har sa takin kan sum nei ang trul zual niya kan sarkarin angai poimo em project atana adda ani tikha in field local law khop mai chuwang chuan ren takin dai sai takin kan manga kan project ang chia hian ti puitlin kan tum tur ani chuan hei broiler arte kan hu viau ta amaro chu achi lampang artui lampang hian kan lakal na lowa Mizoram film hi engwang en yango kan ti chuan achoman ato wang te ten hetianga tuna kan han ti tum case system angat phe hi chuan a working capital angai tam em ani khang ane wang khan mimaltan acho om lo deuh thina chuwang kan local entrepreneurs te po hi emi konga hian anon in lan ngam lo deuh ni in alangani chuwang chuanin sarkarin department in ma kan han lak angai ta voina hian etiang anga department in ai tiang thil ti vak hi atun lai khovel zia to lo eng chu outsource tur lawm privatize tur lawm sarkar in department in en kol chuan eng ma ang le lawang tiang chi te po Sawisel theih tak ani tuna kan thil ti hi amaro chu kan entrepreneurs ten hetiang lam ti theih kan la nei lova chuwang chuanin kan han holding noya te khan ron ti theih ni seng noi som nga thleng interest om lovin kan pui theia koran tora kan din sak thei boka khatianga khan tuna hei department in thataka kan kalpui chuan kumin chho na kumlama te ma chuan kan han holding kan hon le huna chuan mimalin an ron tingam to mai mange o katia India ram mai nilo khovel po hi en ula tuna kan sarkar en han holding mi puitan achopang hi motor in van khopang healthcare angat phei chuan America ram at kon dam lo hlaw mani to lutuk ani keini healthcare te min phak lo re reng America te chuani mar chu kan phak lo Australia te kan phalo wa tu na hian andam lo chuan andam lo chung khuaa kha en kol tu Sawisel an chung te kan roi sak top maya ni zan me sa khan Frederick kan miron khola Australia tangin tu na rong bolna nei meka dam lo pakhat trong trai ngai oma trong trai turin man kala an chung te khan lo du hau lo maya dam kan la du lo an tia an nu ber dam lo khania o an pa ber dam lo khania an nu le afanu kha ain kol turin Australia sarkar kan hlope tlat mai ni kan nu ber hi dam don adam chuanin lo kan mu don to lo chu ba trong trai lo mai ro min ti a te ni khatiang ta khan social welfare state tak te chuan na lo thoka ma ro chu tax an choi tam em thung ani khatiang khan keinin kan thin tokin chu kan ti ve ani ti chuan emi loan
pung lo le ngal guarantor state sarkar dingot boxi India ram state a pakhat main mulawan ke ni chen kan ti ei bana kan in kai na tura kan ti nia kan entrepreneurs te bana kaya kalpui kan do na tira zoi te kan kan kalpui kan kal set setan kumni kan no so kan tan pui dor to kaya kal do lo so kan kal sana tiang kop scheme tra om to lai hi chuan kan thalai te hi e challenge ma son tur hian lo tho chu a hun ani chu wangin vokvul arvul artui tam enga pok han bong vulan emaw kel vulan emaw beram vulan emaw sial vulan emaw private tiang aron ti thei om ulangin he kan han holding scheme om chung hian hei aya tha hi India rama motor om chung to lo reng din chua du te tan din chua du eng ang tan po tun man chuan din chua ngai na om lo kong a ping vek vai na chuan kong a korul to heti chung po kan ding chuak thei lo ni chuan sarkar mo phur ani to lo ke mani mi mal mo phur ani to so wang chuan he golden chance kan lak thiam ka dua chumia eye opener ni turin a ma hruai turin vai na hian department in ma kan lamah ni kan tum tak chu heng hi privatization a akala kan entrepreneurs tena anon ti Sawisel hi kan dua nakina pe chuan heng la ngeng te po hi la take over ma sengin poi kan ti lo hun om don ani chu kan vision ani ti ka rela tu nai chuan ama le ama in en cold hei turin kan ngaya chu clean tumin thei to an soila tin kan harsan na chu ar chaman sang lu tuk enia ti niam dan ngai tu angaya technical report a khan kan ngai thatoa mudafar tan fila kan ya ko khuaa tok lo ema vokvul association ho hian min ron mu ve fo thina bihar atangte Chhattisgarh atangten vaimim tlomte ten kan leya ke manin a fit hi kan siama ta chuan a mixture po thazokin kan siama kan vokten an du zoka an thang tha du zoka moda farami hi kan le du lo an ti ni kabula chuan kha po kha challenge ni kan in upgrade angaya adik nge dik lo chu ka shelomar chu vokvul tu association nge ten nia elaya kan lo siam ve aya tha mi malin an siam chok the ni chuan that's a big challenge chu wang chuan khung te po khu upgrade angaya nga khu mai ne lovin simui rail station lawm tur be chanin leng puya ran cho herna khol pui tu na hian din le tumin department hian project kan kalpui me ka ta chuan September tharal ma hian pe thei kan in be se ni heng te po hi department ma ruai na zel ani ya nakina chuan kan suyang khan mimal ina anon ti atha ten joint venture ang te po in a ho te po in aron ti zel don ani tiang hi sarkar malak na ni awangin kan malak na chi ang po hi ta fourth grade atanga aluber thangin taimataka ti lotlin tumen kan beyanga athonin kan thoklova sarkarin lawmin pe ni lawmin pe a chumiom je chu keima nia hian sarkar aron invest ani sarkar in investment keima ni aron neya tente chuan noi chuang te kan la to ni chumi phu chu kan thokem thaka chungin kha kan ngai tu angaya so wang chuan laya anyam beratang khan sarkar in thatopa athon ni lovin hulo pain min roya contract basin min roya sarkar nen contract kan sign angani a so wang chuan kami phu khan na kan tho angai ta amaro chu kan rama sarkar na thok zinga thok tlak lo engamozan anom ti kan friani nilenga rui mai te nilenga le khadeng mai te
kal tlai te ho ma te anom ti kan hreni wana lo fa roi tai la ka lo fa kha lo kal tlai thin sela aun main ho ching si sela kan roi zui zel dong em khatiang mi kan du hau lo cho wang chuan sarkar point ami roi te kha tai ma takin thok se ahuna lo thleng se kan du a chu wang chuan biometric attendance te kan han tia voina hian department then khat chuan apum pel dan kuan hrewle thoni amak tral khop mai warnam kal kan tum boxia kan ko thana apavalai po ke tp nga mo roi tu te kan ni boxia pathian ina arong bo turmuna min da khan agula kal lo tumin mobile fan te kan le thian te kan ko tira chu me mang chuan kan thlen mai kan attendance an lo da ate nom lu tok khatiang chu wang hetiam kan chin chung chuan kan problem lian chu tharau lam problem ani kan ring na adik lo ani ring na kan la nau pang hle pathian kan za lo ani kan department how to te kan bum the ni point kan sarkar kan bum the ni point pathian kan bum the reng lo mani ko thana lan that view kan tum boxia kan Nitin na kan ri nom si lo ni chuan a thalo ani khatiang khati dik kan han tum ta ti chuan department tina service review committee nei ro kan ti ni service review committee sarkar na thok lo pek zel tlak lo nian ngai chu choltir kan du ani amaro chu rong takin chol ro bang ro kan ti don lo nem nang taka at chol thei te turin special pension scheme kan duang ani an chol khan sum tam tak ti mayang enge mazat a chol pui thei na turin atan chol kha ri ruan at lo na turin an chung ko tan po nem nan thei na turin special pension scheme thatak kan duan saka chumi mang chuan na thok tlak lo chu retire tir turani kan tia in department theva chu lo enro chu tianga chol tir tlak anom chuan chol tir reng su thil sual ti ai ngai su thil thati ni so pathian le kan ramtan kan ti thina chu ani tlat ani then ai kal te kan lo lawm cheu ani chuan voinia kan in man chuak ani chuan a hrem na viau to grace period kan in perei to a hun to lo ani chu wang chuan heng kan project reng te hi a ongoing te local to te duhna thar te eng zong song thok tu tur chu official te kan ni a chu ta chuan tai mat takin thok theu turin kan som du chuwa ten state project monitoring committee kan ni a sarkar kal phung thar mi pui sarkar aniang ngein keimani sarkar le kan party ringot hian eram hi en kol kan tum bia lo project zong song en kol na hi kan savai ni thok hawang kan tia chu monitoring committee a chuan BJP ai oma Congress ai oma MNF ai boka ZPM point mi pakhat chia bak ai kan nei thei bik la in zat thewin ta chuan an thua ko thranai on oma NGO ai on oma mithiam role anom boka engineer le technical mi te quality control division kan du kan man turin kan da boka hi ti me masa ta in training tu na hian project trang hi an endik ringani tu na kan project po hi soisep a kai chuan en tik tu kai ma chuan chumi te vel chu in mai no ni chumi te ne na an endik ngai project ni kha ni lo ram itumang u tun ma kan sarkar ma project lo to chelak lo to hi alera kan siam tha thei to lo aban te kan phoi kan siam tha vek to lo lir alo ngi no na chim mai tur building concrete sam pui enge mosat to na hian final bill ak to si tam tak kan nei kan thiat thei to lo final bill la to tingai nam to lo kan hun ma thil khatiang diklo zukin shem thu la om lo
amaro chu kan ti thei chu a ongoing project sarkar ma sahuna contractor an lo lak te an la thoma bak tal thata kan tho theina tura vil zui te kan ti theia abik ta kan ngai poi mo chu project thar kan hun lai mi abula changa top thlekat ani ang thapa akal theina tura vil kha e project monitoring committee hian anapui berani chuwang chuan nan works department ten works lian pui pui kan khoya technical mi avil tu a supervise tu kanom le silowa contractor ten salene zinga tra tlai thlengin endik tu nei haulovin arot sai sa thaem a cement composition adikem a ring road inkar a spacing adikem engma en pui tu om lo khan antia chuwang chuan kan project tam takitune a cheme kan building chen khap te page tlang no ma EMRS building page an meche home toilet akhan commode kain tlar thu maya arwalin voi kana vanai ka ro san ti na nge ni ka hello engma partition wala omlo final bill su lamole kong kha chen ka su kan an hong don step in a dal tla hon thailo tuk verde su om lo na tur to pa mani khatian khatam lu tuk kan ram mi kan lo ti chena sa le ni chu tra san chu kan do ni ta chuan thop u ya kan som chu ni work culture thar value system thar ne approach thar ne chu tianga ti chu kan do chu wang chuan na hi achaturania expected ngani time of completion kan zo turania estimate chunga kan zo turani revised estimate kan ngai theilo azo hun tur po sei kan ngai thei velo kan sarkari elaya monitoring committee a revise lo theilo ani an lo siam sual dewani an ti emaw hei engemaw chiat na le chu tiang kha tiang so lo thleng a hun an zo theilo ni an case se nui ne athum chuan a po sai tak sak thei an ti emaw ni lo chuan po sai kan tum lo na thok theilo contractor ka chu terminate mai kan du then ruling kan nia kan how to the point na lo mu mai thei zpm how to that na tho lei kha thadurani zpm how to atlatlum an nia wang khan lo thok chengot nge ka kan hodai zok mi dang tho chiat ain a chan chu mi nen chin ro kan dang lom nam don ti tu te kha kan dang lam chuan lo chuan nge om zia ni chu wang tu point thok se a thadurania chu da chuan tu na kan project te po hi te top in department ho te ne kan thok anga elai khotlang roi tu zong song te ne kan thok anga kan tran tlang do na ni ten mizo sial dik tak vol pun na lama he ma kan han la le a sial he tlan na tu ram nei thatan chuan ran vol all sam lock box ni a vol thei te ta na a chi tha kan lo ti pung hi alu le mai ten kai mani mizo sial ngei kan lo hum hal po kha acha rim fim sial kan pile pu te tanga kan ro lu kha ni a kan culture din mun poimo tak alwa china online ka sayang khan a chi ya poin kan pi pu te khan film khurani a chi tha hi lian do te u na hu na tang dai to khan ler sial a lai tang to khan sial vula hian an lo film khura a chi tha an lo khan an lo nei dai to ni chumi te tha chu kan ni a chu wangin hen te hian ti pung se lila ei biram te po hi ke lai hian a thau du zoka biram sa hi sil chara tangin a lo kala Mizoram chuanin atal tur po kan nei mang lo ni omme ran la na tur kan la nga khop mai chu wang chuanin in to de te kan han tu manga chumia tan chuanin chona tam tak sarkarin aron
siam zel dona artuya te po tamzok kan thar chu ne turte acho siam na te acho siam na te po hi mi mal hian a siam thei ani laya bong cho kan chin ang te po hi mi mal hian han holding noya ati thei vekani khang te po kha kan ri ruwa om selangin amaro chu engkim hi thole khada puitling the ni lo adpr boy chu boy pui chu ri wat poi alo rei du khop maya thil hi chu wang chuan voina emi mega ek farm kanan ti te te po hi tuna bul kan than don ni ya chu ti maya puitling the ni lo nga angai chot po voi khada e nge ka wan kan puitling thei lo kan e kan e ya kan puitling thin ang khani tin he mi farm trim mi sang ko samriat pakhat vela tanga lo puat cha to ania e ram thatak kan ne ya bong chobun zau nuam tak kan ne ya kel vul pun na te ar no te thar chon te sial te le ikopa te lain kan lo kal puya e dil moi tak mai te kan lo ne ya arem chang khop maya awan nei thla khop mai ni mi ten zol le a che vel ni na sa ta ka develop kan tuma chu ahuna kan lamuanga lo soi lok te chiam kha tuna hian ka tum lem lo ani chomalama community manage center training center kan honga Mizorama omchun alania elai kan bial kan van ne ya kan bial raw po ten zol kan van nei le ani ta chuan meichia big te self help group te na an thona tur sang a oma ma lo so ni nan ti thale to ma ya chombala ma kan hon le tun hi ain zom hian ka ria ran vul a hian kan self help group me chho po kha ni ran vul hi ti ve ta se ti te kha kari ro ma a chan chu kan pi pu atangin me chen ran an vul thin ani la pakhat pa le nu in haula thung lu wa wang vul nu khan thai ha wan ti su ruan rel win chamang izal I tho le thum ka thoke tia an pa khan an nu kha om mai tho nei lawangai ni a ha wani an nu kha duai bik lo nge ni thai rang duai bil ave tu gram ke ka wat na nge jing sum su la bong lo sor la vok ta puan po lo khong che nge kha khan vok cho per la a lo loi la ta puan po lo khong che ti vel khanita me chena le mi pa khanin thleng ta chuan an nuin ram na rama thoka an pai nin chung la ven kola bong an sor do na dumia zong senior ling en te so sor do ne anuam lo vetlung lo lei kapusi ra no le kiltina hol peila ya vor le a keng thudere tin lai chi ring kapu pui chu in chung alu ze thul ti la kha om kha na tang khan kan me chia ti an bong nu te lo so thina ni ti kha chiang e me mani kan pi pu na khan chuwang chuan kan self help khang te po khanin sing chhota selangin a thale hianin karinga arvu te kang re kha tun ma pe chuan arvu te ok te pe chu me che chana khan kan da de ma zok thin ani tin hey project pakhat mai ni lovin mega ek farm ba ka mithun chi tha tina turan ni boka Bailey Bridge kan han do don boka elai Bailey Bridge hi trangkai don kopin ka ria kan dil pui tang ri mat po hian revenue tam tak kan department hian kan an thei don ani ti kha chianga tin sanga te so in man ngai lo we moni atap viau to te kan ringa enga motia suma chantir dan aman run pui dan fish festival ang zong te po alangai tu che o me ole to bera kan soi du chu Nitin kan report kan ngai thak kha kan lo reng kan ringa tun ma ain artui kan thartlem to zo tun ma ain kan bong vul atlem tai to zo ti kha ni vek mai ni
tuần ma ai khan và lục thọ ang mai nên điểm zong in kan ram hiệp kalani ai zo la chuan anh em ni milk tiu ni anh đâu kan nei khai nghe mình kha milk mal ko mo khung te po ko ati ra khan an thavi wa tu na chuan a survive tro outsource mai tu ra mi ti ni to ni cái jin mi kan ya rest house te kan riak china PWD rest house le forest le dang te tuần ma ai khan an lo che zok de vek bo kan hen wan thuak te furniture en kip enga tinge kan ram hi anung tol zo kan kal le poisa ni se kan nga tual box ya so wang chuan voi na hian anung tol zo kan lo kal na ar tui te le khat yang kha ar rim te po malam pan le turin bul kan chan ania alomom le en ka fria ho nung tol zo ni chuan i kal to lo wang ma son zok zel tur kan nia district council line easiest road alo chuaka khuaa zong deuh thoi motorable zipable in chuak vekani tuna chuanin motor kal thei lo na ani le deuh vek to ni kan easiest road ho ka enga tinga a maintain po kan maintain thei lo ko tam tak kal kong da su kong lai ate side drain en nei mai ta chỉ lâu khóc mày cho vàng xuân nên can in bị lệ thiệt ngài can vai mà hiện bị bụi bị mir po rồi can là thọc po politician po bar thì tin te po thang hạt ilang tôi nói rằng hiện can ram mình chú ít xây về tông po hey Pakistan nên can in đâu đâu nghe đâu đâu po riết lo va mình run bị lệ mấy ri lo va đi có số riêng lo là nó mi bị thốt chi ngân nia Bangladesh là sự lo trong về sắc box ya. China hiện nay ring rek lai aron chuối tháp box xuân. Kan nằm hiện nghe tổ đón, kan project hi em tin về cầu sẽ đón soi thấy anh là ba. Nghe kan nằm hiện piang nol đón thì bộ khác. Kan zol này để thu soi để bộ khác. Tôi nói hiện in nghe này loin mun mek so tiang te po su ani mai thea pathian in ang tinge kan dami min kal pui zel don kan thelo ba chung kara chuanin mizo kan nam anga atin chuan turin a se sam te hi kan vei tran em ni te po ti thea ko le lama chuanin kan buai chuan bu fai te lo thleng thei lo se petrol te ron thleng thei lo se kan tor na sat tur ja su cooking gas te ron thleng lo se in thing fom pe kan om to bang si lo from to lavang to ropui mai sia hang zong kara khan kan oma chuwang chuan en kim hi pathian kuta kan hlan apoi mo en kan project te po hi pathian kuta lan ila ama en kim ti thei tu ani kan ram kan nam lo dama bitam tak te e sum na tha rinom tak le tai ma taka ama pathian be chunga kan ram ta na rongan bol na lo ni theinan te ama pathian joy moya lo ong theinan te emi te chu an pathian bia khi adikan yang mal an so me mai an ti theina tura kan ram hian kan ku thlang na song song kan pathian me la lan te apoi mo to chu iram lo thleng ro se kan ti chi khani chu a phe na om ti te po kha hrengi langin phur takin tai ma takin thei to pi chuak lo me